Ole ole ka channel min lo thlir sak tu te zawa in chi bai ka bu ka cheu ke video ve te lul te min lo thlir sak thina wa hin ka lo me voin chu hei zawngtah chang deuh to zawngtah tui vak lo kha engtin nge ka tui de wakan ei theyang ti kha karan ti lan tu mani a zawngtah hi a hun lai ni a tui em em a ama sa in hei ma tiklo ro mui sa a ro mui sa ta hiang ka da anga chon hei tomato ka silfai sa nia ti hiang ka da anga ta hang ka chananga kalo va chuang ri don ani hei hi kan lo va chuang ri anga chuanin hei king chili hi bunglek ka tela king chili hi bunglek lang them o lang the ti hian chi ka alboka tikhanin king chili nei lo po in mar chadang po thei veka hei hi ka lo va chuang don ni meya hei zia sa chu amma se te hi zia lo pakhat de ka khe ka hei ka zawngtah zia ni mel chle nang mang thiam ve em em a ti hianin namdang te po hianin zawngtah hi engtin ngen e reng tian lo sha nang karon zat ve du reng reng ani namdang en tu te hi tlem ten lo om ve thina zawngtah hi a no chu a hel hian a tui ka tia ma sengin fei deuh chi te oma fei deuh chi te kha chu tiang hianin tuna kan siam tur ang hian han siamila tui ve em em ya pumpun pai troi vel po ol sam dewa pum thavak lo tan po pai nuam ve deuh hlekang hian chan de a khan kan lo zia zo ta a hei hi kan tomato chhuana khanin kan va thlak don ani kan tomato chhuan chu lo so ta bar bara kan chili te hi lo hmin to em chuang ko yanga cái mình là mình làm được paper cần dọn té cho mình đi lại còn sám bị lên tụi qua ảo tao vắt là thành riêng mình mẹ này Yan, zawngtah ha kan in thlan na dania te han thlakila tui em em ma se kathil siam pakhata dania ka tel to dania rim hlir chu katia tun tum chu ka tel lawanga nang ni chuan in du chuan lo tel ro tui du du tu ke chan jinema to ka tel don lawa nga kha han em awangin adu tan chuan tel bel thei thawe
hianin aru hi hian aru hi ombe thina wangin aru hi tiang kan payanga khan zawngtah fei deuh pawh ni se alo hnip ve mai dawn ani zawngtah fei deuh han ei fu hi chu fu lo ve ni khana ti khu ti khana lo kang le da chiap chiap a atui kang tur de na hisab de le khanya ti kha in te nanga mo chuan alo hnip to ang kan lo du tok le anga video te top thing min lo thlir saka wangin kalom lut to kani nom lut to